Greek Pathiante Zinga mi Hephaestus hi Pathiante Zinga rualbanlo le budel bik ani awangin musid le nuizat ahlo na sa ema ahmel achiat bik awangin nupui ahmuzo bok silo engkima a inkiltawihna Pathiante omna Olympus tlanga tanga paithak ani tahialani ma se manro chi hrang siama chuan pathian dang tu ma in antluk phalova a pathian puite musid le nuizat kuthem thiam lama antluk silo ane Greek pathian ro pui ber zu sale anupui hira ifa ani a apian tir phata tangin ake akoya wangin kalpanga in akal theilova chu mai baka azang akula zang po lian pui mai anei le ngala pathian ro pui le mel thatak tak eiri sate Apollo ate Athena itele Aphrodite ite anlo nei to awangin Hephaestus alo pian dana chuan anlom lo em maya zu sangat phei chuan afa apom ahar sat em ani Hephaestus anun chu a hrehawm pha ema rualbanlo na le inkiltawihna rilruin a khah phah pathian dangte chuan an hmusit na chu thup an tum lo viau le ngala ma se in thlashung renga khosa ani nangin pathian dangte tluk lo ani nalai a om ve tlat mai Hephaestus sakut them thiam na tele manro chi hrang asiam thiam na te chu pathian dangte tluk phak rual lo ani ve tlat mai apa zu sameu po in atluk lo hle ani a them thiam na te chu an khin phak lo ni ma se apian sual na te chu pathian dangte hmusit na ber alani fo maya atopa anu hira ingei chuan Pathiante omna Olympus tlanga tang chuan apai thlata a Olympus tlanga tanga nikua le zan kwa atlak nu chuan limnos thliarkar a thleng ta hlol maya chuta chuan pathian nu thiti sin alo khongai ema a hliam te ti dam sakin a en kolta ani thirdeng le pum pathian ani miawa wangin manronal le ro pui tak te asiam chuak ta fo maya Khovela Greek pasal tha chi hrang te chuan an chhor tangkai ema Athens phei chuan choimoi a hlo pha hle ani ma se anu le pathil ti chu a theihil thei chuang lova a hring tunu mewin a phat sana wang chuan a rilru ana thin ema a rilruna chuan zulama a tuan tirna sata hle mai a chaklo na ber chu wine ani tatlata wine pathian Dionysus chu ati lom fo angai phata a rangka chakle lunglu chi hrang te la khomin Dionysus tan chuan manromoi le ropui tak asiam sakta thina Pathiante me upo ina an la hmu ngai lo manromoi le tha asiam thina wang chuan Olympus tlanga chuan soizui a hlo pha ta phian maya chutia Pathiante Zinga alar le tak viau awang chuan aril runat nate athar le a phubalak atumta a tichuan lal thuthleng moi le ropui em mai Pathiante le mihring te la hmu ngai lo ngai tu na po a an la suang tu thiam ngai lo khopa moi le ropui asiam chuak ta a chulal thuthleng ropui chu anu hira I hne na apek tirta ani hira I chuan chulal thuthleng ropui a hmu rual chuan a fapa Hephaestus a siamani ti a hrengala ma se chulal thuthleng moina te chuan a zel at ne ema wangin a hnial thei thlot silova Pathiante temple Parthenona chuan ada tirta ani ma se Hephaestus chuan chulal thuthleng ropuya chuan khaidiat chak em mai eng pathian ma ina anti cha theilo tur chu athuk ruran maya chu thuthlenga hira I an thut chi chuan a khaidia thu ruk te chuan nget tak main an man bet ta thlata a tho thei ta reng lo mai pathian chakle tharuinga eiri same upo chuan a pot chat thei ta mi lo maya in nei na pathian nu hira I chu saltang ang mai ani ta der mai ani pathian chi hrang ten thei top chuin phel sak tum ma se an thei hlol silo hira I mang ang chuan Hephaestus ko turin pathian dangte chu atir ta ruai maya ma se Hephaestus chuan tu ma alo bedu lova a om na te chu mei al na satakin alo hung vek maya tu man hnai po an hnai thei ta lo hira imang an topa chuan wine pathian Dionysus chu thlem turin atir thlata a
achak lo na lai a hriat awangin Dionysus a chuan wain tam tok kengin Hephaestus a chu a pan ta a achak lo na ber waina thlem ani miaw awangin Dionysus a chu a hnial thei ta bik lova du toka wain an in dun hnu chuan Dionysus a chuan Olympus tlanga chuan hruai chhovin hira I phurna khai dia chu ti chat turin atita a rui hlema se aril runa chu are thei chuang lo hira I chu chhuwa atum lo bur maya Pathiante tan chuan ti ngai na awang ta hle mai atopa Hephaestus a chu atong chuak ta a mangai na pathian Aphrodite chu nupuya an pek don phot chuan hira I chu chhuwa atiam ta a ti ngai na dang a om miau lo awangin hira I chuan Hephaestus sale Aphrodite I chu a in nei tir ta a hira I phurna khai diat a phel hnu chuan Hephaestus a chu anupui Aphrodite I chu limnos thliarkar lam apan pui ta a anupui thar chu a hmangai em a a phu lo ti a hriat awang chuan a thiam thil zong zong sor khomin rangkachak thi le bengbe moi tak tak te a siam sak thina lunglu chi hrang hrang te hmangin lallukhum moi tak a siam sak boka ma se chung thil moi tak tak te chuan Aphrodite I moina ati bel cha em awangin pathian dang ten an ngai zon na sat pha ta em maya apasal aya mel tha le pian nal tak tak ten an thlem ta ka chuan Aphrodite I chuan Hephaestus a chu a uire san ta fo maya ni Hephaestus a u nau pa Ares anen ngei po anin ngai zong ta tlat mai Hephaestus a chuan anupui uire na po chu a lo hre thoi ve ta a hmangai em awangin angai thadu lova ma se aril ru chung rila chuan rin hlelna tam tak anei lo thei lo ti chuan thirlen danglam tak a siam ta a chu thirlena man to te chu eng anga pathian chak le ro pui po ni se an chuak thei ngai don lo ti a hria a chu thirlen hmang chuan anupui uire lai chu man atum ta ani ril runa tak chunga anupui hmangai em ave ruk reng lai chuan a thil du lo ber atong ta a hlau ang nge in anupui uire lai chu mit nge in a hmuta a u nau pa Ares anena an mudun lai chu a thirlen siam chuan aman ta a anupui le Ares a saruak ngal nga tamudun lai chu Olympus tlanga timual pho turin a hruai chhota ani ma se a u nau te atanga khongai na a be se thin em te chu a hmuta chuang lova anupui le Ares a che sual lai nge thirlena aman te chu ama nui zat nan an lo hmang ta jok dai maya anupui po ti hlim zo lo ani na chu pathian dang te nui zat ani ta jok tho ani ti ngai na a hriat lo awangin anupui chu thenin ama in limnos lam chu apan le ta ani he channel hi lo subscribe la khongai in min lo share sak la thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni